mà ngày tu ăn ngại chỉ na ô ca nung na ya lalpa ang ngaya ni itel lo chuan mun akim lo ka zin kong ko haraya an soi nin lo ram noa El Dorado an ngai chin ang ya lalpa kang ngai em che ô kanun chao red hei tak ya nem tu ang ngayan ni ô ka shing nun ya lalpa ang ngayan ni itel lo chuan mun akim lo ka zin kong ko haraya an soi nin lo ram noa El Dorado an ngai chin ang ya lalpa kang ngai em che mà ngại tu tông lâu nun khó har cây mi xóa lệ red hey tan ya ô lâu e ngang che kan nun khó har ya itel lo chuan mun akim lo ka zin kong ko haraya an soi nin lo ram noa El Dorado an ngai chin ang ya lalpa kang ngai em che El Dorado an ngai chin ang ya lalpa kang ngai em che